Pathian khawngaihna zarah hei leh chin Pathian thu ka sawi ve tawh a, nimahsela zanina Lalpan min pek hi engetinge ka lo la ngaihthah le? Engete ka lo la ngaih pawimawh ngai loh le ka ti a, keimah ka tawngtai lai pawhin ka indem a, keimah leh keimah ka inenfiah mawlh mawlh mai a. Zanina Youth Festival Lunglei zan hmasa ber a Lalpan sawi tur min pek hi Hallelujah Amen te khan au chhuah rual a zo nghal tur a ni lo va, keimahni nun min ti danglamtu, keimahni nun min siam thatu Pathian thu Lalpan min pe a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A hmasa berin Mizoram Eid Festival, Lunglei, 2025 chibai Isua hming ka buk vek cheu a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Tichuan zaninah hian Lalpan min pek hi ngun takin ngaithla la, i nunah Lalpan hna thawh ka ring a, thupui atana kan vuah duh chu fimkhur rawh u tih a ni a. Aizawlah Mizoram Youth Festival-ah hlau suh tih ka sawi a, nimahsela fimkhur loh hi hlauh lohna a ni chuang lo a ni. Bike chak deuha khalh ngam ringawt te hi huaisenna a ni lo va, at vang a ni a, fimkhur a ngai a ni. Bike chak deuh hnunga chuang tur phei chuan fimkhur a ngai khawp mai tiraw. Chuvang chuan zaninah hian kan thupui atan hian fimkhur rawh u tih zaninah hian hman ka duh a. Fimkhur ngaihzia chu kan thianpa pakhat hian a sawi alawm. Kawng chho deuhah hian ka scooty tawng deuh hian motor pakhat hi tlan pelh, overtake, ka tum a ti. Ka scooty kha tawng lutuk a ka tlan pel thei mai bawk si lova motor driver nen chuan ka inhnial chho char char a ti a. Chuvang chuanin kan scooty khalah te kan engkim tih hian kan fimkhur a ngaih avangin Hebrai bung 12 chang 15 chuan fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna ta chu in bo dang e a ti a ni. Report kan pe hmasa lawk teh ang. Mizoram Eid Festival Aizawla kan neih kha kum 2019 atanga kan neih tawh chuan kha aia ropui kha a awm in ka hre lo va. Mi rawn kal tam leh tam loh kha ka tehna ber a ni lo va, Lalpa hnathawh kha a ropui tak zet zet a ni. Aizawlah khan a zan tawpah khan a inchhiar dan chuan mi sing ruk sanga chuang an lo kal khawm an ti a, a video an tihchhuah dawn khan keimah berin kan tihsual ka hlau va, a nih chiah loh ka hlau avangin uaime hruaitute lam ka va zawt a, inchiang maw ka ti a. A chiang thei ang berin min hrilhfiah, ka la confi chuang lo. Remmawia mu lai ka kai tho a, va zawt leh teh ka ti a, kan va zawt a. Silai uaime hruaitu ten mi lo chhan dan chuan kum 15 chhung chapchar kut kan buaipui tawh. Kan chiang lutuk. Zaninah hian Frederick, mi 7000 2000 kan nih pawh ti ula kei chu ka pawm ang. Nimahsela sawi uar in duh lo vangin singruk sanga kal khawm angin kan sawi dawn nia an ti a ni. A ropui tak zet a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Nikumah Ramzo tlangah camping kan rawn nei a, kuminah BCM Chan Maria camping kan nei a, kuminah Mizoram Youth Festival Lunglei Lalpa min huai thleng leh ta a. Ka sawi duh ber chu zawhna ka dawng zeuh zeuh thin a ni. Ka tawngkam a ni lo, mi tawngkamin. Frederick, hetiang rawngbawlna hlawhtling hi engtin nge in neih theih thin? In rawngbawlna hi a hlawhtling thin si engtin nge i neih theih? Engtin rawngbawltu hlawhtling tak kan nih theih ang tia min zawt hi an awm thin a ni. Ka tawngkam a ni lo, zawhna ka dawn thin a ni. Chhan ngaihna reng reng ka hre lo thin a, ka sawi dan chuan Pathian duhsakna hi ka chungah awm a ni ang ka ti thin a ni. Genesis bung 39 chang hnihah chuan Josepha hnenah Lalpa a awm a, mi vannei tak a ni a ti a. Chutiang chi chu ka hnenah Lalpa khawngaihna a awm a, ka van ei niang tih bak sawi tur ka hre ngai lo a ni. Kan rawngbawlna bul tan dan te hi a mawl mang khawp mai, a ho khawp mai a. Kohhran ina min rawih tan dan te a nuihzat thlak asin, an kohhran hming ka sawi lo mai ang. Chu kohhran committee chuan an speaker rawih tum chu Evangelist Patrick-a a ni a. Patrick-a a nih chu. Tichuan an kohhran secretary khan an hriat khan Patrick-a, Frederick-a a lo dang deuh a niang. Patrick-a biak turah khan Frederick-a min rawn pe palh a ni. Mak hi ka ti em em mai a, in kohhran chuan min hria em ni, min sawm duh em ni kan ti a, aw nangmah kan tithlu vek alawm an ti a, Patrick-a biak turah Frederick-a min rawn bia a nih chu. Keini team kan lawm em em mai a, chutiang kohhranin min sawm chu phur lutukin kan instrument kim nen kan tan chho a, biakin kawtah kohhran committee hovin upa ho min lo hmuak a, an mi chan reng reng kan ni lo va, an mi nghah reng reng kan ni lo va. Kan ei inhmuh, kan ei inchibai ta chu kan kut hi a ban chat chat mai a. An kohhran chairman sawi ka la hriat chu i rawn thleng tawh tho bawk sia ti law law mai ngu. Min ti ringawt mai ni. Min van la duh sak lo tak em aw, min van la hre lo tak em aw. Nimahsela van neihna pawh ni lo Pathian remruat a nih ka ring. Pathian duhsakna kan chunga awm tlat chuan min hre miah lo mahse kha rawngbawlna khan Lalpa hnathawh nasa tak a thleng a, chhuan tur ka nei lo, Pathian duhsakna ka chungah a awm a ni. Kan rawngbawlna Mizoram in an hmelhriat tanna ni ka hriat pawh hi Manipur a kan rawngbawlna tlawm ta tlawmte alh chhuak atangin a ning ka hria. Manipur ah Manipur a bul kan tan dan te an ho khawp mai a, kan kalna hmasa ber a chhan chu lungphunna thusawi turin min sawm a ni. Minute sawm vel thui rawn sawi thei ngem an ti a, keini team in camping kan buatsaih dawn kan buai em em mai a, mahse Pathian ka rawn a, ka thinlungah na em em mai minute sawm pawh tise hmusit lo tur leh tlem ti lo tur leh han kal ngei tura Pathian aw rawn thleng a ni. Tichuan Manipur-ah Lamka-ah minute sawm vel chauh thusawiin ka ding a ni. Pathian thil tum reng reng ka hre lo. Remmawi phei chuan tih tur nei lo leh zual tak a ni. Hei pawh minute sawm thu ka sawi chuan mak em em mai chu kha kan thusawi ngaithlatute zingah khan Salvation Army officer pakhat hi a lo awm a ni. A hnuah min rawn bet a, Frederick i ni tiraw min ti ka hming pawl a chiang lo. Khawngaih takin Sunday in la cham dawnin ka hria a, kan kawrah thu rawn sawi theng em min ti a ni, tih tur dang kan nei tawh lo. An kawrah chuan Pathian chawhmah thu ka sawi a, Pathian thil tum ka hre lo. A hnuah chuan chu kawr chuan camping neih an tum ta a, thu lo sawi tawh na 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 chu min lo la hre reng a niang, min sawm ta a. Chu kawr atanga Pathian hnathawh alh chhuak chu Mizoram pawn a lo hre ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau chu zanin an ka sawi duh ber chu maw, chhuan tur pakhat mah ka nei lo va. Keimah in sawi tur pakhat mah ka nei lo va, Josefa hnenah Lalpa a awm a, mi van nei tak a ni. Ka hnenah Lalpa a awm avang hian Lalpa hian mal min sawm ni mai hian ka hria. Davida beram vengtu mai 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 ka tina chhan chu Bible hun lai hian beram vengtute an hmu hniam em em mai a, khawpuiah pawh an awm ngai lo. Beram bulah ngawt an awm a, beram bulah te an thih thin avangin court-ah pawh thu hretu-ah an pawm lo a ni. Dinhmun hniam tak hnathawk a ni. Nimahsela Pathian duhsakna a chunga awm tlat avangin Beram vengtu kha lal ropui taka Lalpan a kai chhuak ang khan kei pawh vawk kai thin. Zirtawp zanah inrini zanah vawk talh a ruahsul hnuai pawh hnathawk thin. Hna hniam leh tawp em em thawk thin kha Lalpa duhsakna ka chungah a awm tlat avangin Lalpa hian engmah ni lo mai la mal min sawm thin ni hian ka hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute i hnenah Lalpa a awm a nih chuan hlau suh. I hnenah Lalpa a awm a nih chuan hlau suh. Josefa hnenah Lalpa a awm a mi van nei tak a ni. Youth Festival a ni bawk a, in kohhranah te pawh thu ka lo sawi tawh mai thei. Sap tawng ka telh ngai lo zia in hriat kha. Mahse zanin chu kan telh teh ang. Josefa hnenah Lalpa awm a mi van nei tak a ni tih hi a sap tawng chuan The Lord was with Joseph and he was a successful man. I hnenah Lalpa awm tlat chuan i hlawhchham thei lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chhuan tur nei lo mah la, hausa lo mah la, lehkha zir sang lo mah la, ropui lo mah la, i hnenah Lalpa awm tlat chuan i hlawhchham thei lo. Josefa kha kum 70 lek a nih laiin dream a nei, vision a nei ve. A sawi apiangin a unauten an nuihzat a, mumang nei a kha an ti an nuihzat a ni. Kan sawi lut mang aw, Josefa harsatna tawh nasat ziah hi. A unau zawng zawng te chuan an thik avangin tihhlum an tum a, mahse unaupa tihhlum em an duh loh avangin an khalh a ni. Lo ingaihtuah teh, familiar rejection tawk kan zingah in awm em? Chhungten an hmangaih lo, chhungten an duhsak lo a inhrian awm em? Josefa hian rejection chu tawk nasa daih lo maw? A chhungten tihhlum an tum a nih chu. Chutiang em kan la awm lo vang, an khalh a nih chu. A kawng hi a van tluang lo tak em. Potiphar inah chhiarhlawh angin a awm a, ka tan Lalpa a tha ni tih sawi hi a har ka ring. Potiphar-a nupuiin sex hmanpuiah a sawm a, a duh miah lo. Nimahse Lalpa a tha tih sawi a har ka rin chhan chu a duh loh avang khan dawtin an pua zelah a tang a ni. A kawng hi a va han tluang lo tak em. A zel tannaah chuan thiante a nei a, In chhuah hunah min hre reng ro aw a ti ve a, ka hre reng ang che an ti a ni. Mahse an chhuak ta lem a, Josefa reng reng an hre tawh lo. A thianten an phatsan a, a thianten an theihnghilh a, a kawng chu a van tluang lo tak em. Nimahsela Bible kan en chuan Josefa hnenah chuan Lalpa a awm tlat avangin a chhungten an reject na khan a ti chhe thei lo va, dawt a an puhna khan a ti chhe thei lo va, a thianten an theihnghilh leh an phatsan na khan a ti chhe thei lo va. A hnenah Lalpa a awm tlat avangin a kawng chu tluang lo mahse a tawpah chuan Lalpa a tha a ti thei ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zane pawimawh ber chu i hnenah Lalpa awm tlat rawh se. A unaute ngaidam theitu, chhan chhuak theitu ni turin Lalpa hian amaha chu thuam leh zawk asin. Ka chanchin kan sawi tel leh teh ang. Ka thusawi ah chuan keimah te ka hmuh ngei te ka sawi hian ka chiang ber thin a. Kei hi school tha a lehkha zir ka ni lo a ni. Ka naupan lai zawng zawngin English medium a kal ka chak thin a, mipui zingah chuan ka vawikhat sawi chhuahna a ni maithei. Ka nu leh pai lehkha zir sang an nih loh avangin English medium a kal hlutna hi an hre lo a ni. Ka nu sawi hi ka la hre reng, kum tawpah pawl li an pass leh vek tho English medium leh Mizo medium. Kum tawpah pawl nga an pass leh vek tho. Pawl nga pawl ruk kan pass vek chuan kan thiam kha inchen vek ah hian an ngai tlat mai a. English medium a min admit kha a tangkaina an hre lo va. An fate English medium admit te kha ka nu leh pa sawi ka la hriat chu an hau tak mai mai an ti duh mai mai a, thatin chutiang a monthly fee chawi an la ti zawk a ni. Zirna tha an tih ang hi ka dawng lem lo a ni. Pawl sawm ka nih kum hian ka thianpa Shillong atang hian kan school ah a rawn lut a, a sawi ka hriat reng mai chu Shillong a an hostel fee kha a sawi a, kan school ai khan a tlawm zawk a ni. Ka nu leh pa ka dem lek lek chu lai chuan ka nu leh pa te hian thil an hre ve deuh se. Shillong-ah te khaw min zuk dah ve se, lehkha zuk zir ve ka van chak tak em, Mawli fee a tlawm zawk bawk si a. Tichuan college kan rah dawn khan college ka kal chak na ber chu Xavier College Kolkata khu a ni. Economics subject ka la a, ka zuk zir chak em em mai a, nimahsela ka nu thinlungah ve thung chuan Hrangbana College-ah kal rawh min ti a ni, ka nu chuan. Ka vane sports ka tih theih avangin Pachhung University College leh Government Aizawl College in min sawm ve ve a ni, sport kuatain. Mahse ka nu thinlungah Hrangbana College a kal a lang tlat mai a. Nu nga tinge Hrangbana College ah kal tura min tih tlat ka ti a, a hnai ber a ti a ni. Nu a hnai nih chuan ai hnai college pawh awm alawm ka ti, ka thinlung a lang a ni mai a ti a, ka hnial ngam tawh lo a ni. Nimahsela Efesi bungruk chang hnih ah chuan naupang te u, Lalpa ah chuan in nu leh pa te thu zawm lo chu chu thil dik a ni si a, chuti chuan i tan a tha ang a ti. Leh hi ni dam rei bawk ang. Ka duh lohna ber college a ni, Hrangban college ka min min hrethiam se. Government ah school ka kal a, Chamari kual vel ringawt a kal chu ka ning tawh a. Chuvang chuan Chanmar hi chhuahsan chu ka chak tawh, ka duh lohna ber a ni. Mahse ka nu thawi chu ka tana tha ang tih hi Bible in a sawi tlat mai a. Hrangmana College aia college tha hi Mizoramah pawh, India ramah pawh, khawvelah pawh tam tak a awm ka ring. Nimahsela ka tan chuan Hrangmana College kha Lalpan mal a sawm ta tlat mai ni chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka tan hian mal a sawm ka tihna chhan chu Remmawia nen kan intawng a, Ngurtei, Mafeli, kan team member tam ber hi Hrangban College a ka tawn vek a nih chu. Zirna tha zawk tam tak chu awm mah se ka tan chuan a tha a ni. Kan sawi duh lai tak chu hei hi a ni. Lalpa nen kan inkar hi a tha a nih phawt chuan Josepha ang khan kan duhna hmunah kal lo mah ila, Kan duh ang kawng zawh lo mai la, kan duh angin kan chungah thil thleng lo mah se, Pathian i hnenah awm tlat a nih chuan engmahn a ti chhe thei ngai lo vang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Dawt a puh nen a ti chhe ngai lo vang che. I retheihna in a ti chhe ngai lo vang che. Chhungkua hnawl i nihna in, theihnghilh i nihna in, i hnenah Lalpa awm tlat a nih chuan engmahin a ti chhe ngai lo vang che. Josepha hnenah Lalpa awm a mi hlawhtling tak a ni. The Lord was with Joseph and he was a successful man. Pawimawh ber mai chu khang harsatna ka tawh khan Lalpa min hlat tir ngai lo. Ka duh ang chuan ka kawng chu tluangin lang lo mahse Lalpa ka hnenah awm tlat chuan engmah min ti chhe dawn lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute chu thu chu keimah hian a nung em em mai a. Chu thu chu keimah hian a cham reng thin a ni. Lalpa kan hnenah awm chuan engmahin min ti chhe thei lo. Hmun takin zaninah hian han inchhut teh ang. Lalpa kan hnenah a awm chuan Lalpa kan hnena awm hi a pawimawh tak zet zet a, vanram kalna mai a ni lova, leiah pawh Lalpa kan hnen awm chu hlawhtlinna a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanram kalna mai ni lo, leiah pawh hlawhtlinna a ni. Unau deuh Bible hi kei chuan ropui ka ti em em na chu vanram kan kalna mai pawh ni lova leiah nun dan tur min hrilhtu a ni. Min ti fingtu, nun dan tur finna min petu a ni. Bible hi a lo ropui khawp mai a, kan thiante ka hrilh thin alawm. Bible ngaina na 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 chu miah han awm thei lo. Lehkha thiam tam tak, chhiar hnem tam tak awm mah se, knowledge ngah mah se, Bible chhiar tam chuan wisdom, finna nei thin. Bible chhiar tam lo chuan knowledge nei tam mah se, wisdom, finna an nei ngai lo. Bible lo ropui zia chu vanram kalna chauh hi a lo sawi lo va, mi nena thil kan tihkhawmna, kan thutna tur te hi a lo sawi nih chu. Programme ah i tel reng rengin a thutna tha va chuh chut suh a ti Isua khan. I va thu a nih chuan nangmah aia mi tha zawk an lo kal hunah lo va tho mai ta che. A ni thu rawh se an tih chuan i zak palh ang. Chuvang chuan a tha lo hian chuh phawt mai la Isua min zirtir a nih chu. Hetah hian Frederick lo kal rawh an tih chuan chawi mawi nawm zawk ang. Thut dan tur thleng hian Bible hi min lo hrilh a nih chu. Mizo thu fing emaw ka lo tih thin, lak aiin pekin lukhawng a nei tih te hi Tirhkohte thil tih bung 20 a lo inziak a nih chu. Nun dan tur hi a lo sawi tam em em mai a, kan sawi duh tak a chu. Bible ah hian an naupan lai chanchin a sawi hi mi pahnih ka hmu a ni. An naupan lai chanchin a sawi. Lal Isua leh Samuela chiah hi an naupan lai chanchin ka hmuh fuh theih chu a ni a. Chung an naupan lai chanchin a sawi te reng reng chu an chang lian deuh deuh a, an fing tulh tulh a ti hian ziak a ni. Lal Isua neitu upat tulh tulh a at tulh tulh hi a rem lo. Thlarau thilim neitu upat tulh tulh a mawl tulh tulh hi Bible nen a inmil lo. Lal Isua neitute chu an upat tulh tulh ang an fing tulh tulh tur a ni a. Thlarau thilim neitu chu an upat tulh tulh ang an mahni hi an beng var tulh tulh tur a lo ni a. Lal Isua kha Luka bung hnih chang 52 ah a upa tulh tulh a, a fing tulh tulh a, Pathian leh mihring duhsakna chu chungah a awm a tih a nih chu. Ka en ka en a Lal Isua hi enge a finna chahbi niang? Enge a fin em em na chhan niang? Pathum ka hmu ni Bible ah hian. Pathum ka hmu. Lal Isua hi thlarau leh tisa lama finna a than a chhan hi pathum ka hmu ni. Pakhatna chuan Luka bung hnih chang 47 ah chuan Lal Isua khan Bible a hre tak zet hi a inziak a ni. Ka sawi nawn tawh lo chinah ka sawi tawh. Bible kan chhiar tam chuan min kan thusawi an zawm dawn em tih pawh i ziak vek. Min thuisawi laia nangmah a enkar te chuan a ngaithla che. Kan team te ka hrilh chiah. Mi in titi pui an mit en thin ro. An en tawh lo che chu an ngaithla tawh lo chu bia bet ho su ka ti thin. Bible chhiar tam reng reng chu unau te u mi a han awm thei lo. Lehkha thiam lo ni mahse mi a han awm thei lo. Pakhat leh chuan Lal Isua fin em em na chhan Bible a rawn lang chu Lal Isua tawng kam hmasa ber chu Luka bung nih chang 49 a nu Mari ten an zawn khan khawiah ngei awm an tih khan engah nge mi zawn ni ka pa inah ka awm dawn tih in hre lovem ni a ti. Biakinah Lal Isua kha a awm tlat a ni chu. Biakin a awm tam reng reng mi a han awm ngai lo. Kohhran pel reng reng chu lehkha zir sang lo ni mahse mi a nawng ngai lo. Mi angin thil chhiar tam lo mahse, MA zir lo mahse kohhran bel reng reng hmuhsit awmin an awm ngai lo. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pakhat leh chu Lal Isua khan Luka bung hnih chang 51 ah khan a nu leh pa te thu a zawm tih a inziak bawk a ni. Kohhran belh, biakin a awm tam, nu leh pa te thuawi, Bible hriat hi thlarau leh tisa fin tulh tulhna a ni tih Lal Isua atang hian a lang tlat mai ni chu. Unau deuh ka sawi duh tak chu hei hi ni ta. Mizoramah hian hmun takin lo ngaithla rawh le. Mizoramah hian kum tin mai hian AICS atangin BD rual a zatel an chhuak a. ATC atangin BD rual a za tel an chhuak a, Salvation Army Officer Training zo a 50 tel an chhuak a. UPC Kohhranah Roman Catholic ah Seven Day zawng zawng nen chuan kum tin hian BD level hi 500 chuang an chhuak ziah a. Nimahsela chung 500 chuang rawn chhuak te chuan kan rama corruption kal lai hi vawi khat pawh a speed an tih muan phah kan hre lo. Midang chu ka mawhpuh lo, keimah pawh ka inmawhpuh dawn. Speaker te reng reng hian kar tin rawngbawlna report ropui kan nei ziah. BCM Chanmari kan kem tum chuan mi zali chung a rawn lut a, a piang thar asin. Ramzo tlang kan kem tum chuan damna a chang asin. Rawngbawltu zawng zawng, speaker zawng zawng hian kar tin rawngbawlna report ropui kan nei. Nimahsela chuti chung chuan kan ramah hian drugs a tihtlem phah lo. An pung tulh tulh. Zu a ti tlem phah lo, inthen an tlem phah chuang lo, HIV rate a tla hniam chuang lo. Unau kei den fiahna atan ka duh chu, keini rawngbawltu hah taka thawk inti te pawh hi Pathian khawngaihna hi kan chungah awm tawh lo a ni mai lo maw? Fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna ata chu in bo dang e. Thlarau thil in he thu min pe tha leh ka ti. Unau Mizoram hian hmangaihtu nei lo a ni lo, politics ah pawh. Mahse thei tawp in bei mahse kan ram hi a dam thei chuang lo. A beitu te Pathian khawngaihna ata kan bo a ni mai lo maw? Thlarau bo te hian vei tawn nei lo a ni lo. GKP unit tinin, BMP tinin, BKHP tinin, KTP tinin kum tluanin project kan nei a. Nimahsela thlarau bo hi kan man chiam. BKHP nasa takin kan tawngtai a, kan tawngtai chhanna kan hmu chiah em? GKP in beihpui kan thlak a result kan hmu chiah em? A titute ngei speaker te leh hruaitute ngei pawh hi Pathian khawngaihna ta kan bo ni mai lo maw? Kan thil tih a hlawhtlin theih miah loh. Kan thil tih a hlawhtlin theih miah loh. Hmun takin ngaihtuah ang. Zanin a in Hallelujah Amen kan tih a zo mai dawn lo, min siam tha dawn a ni ka tih chhan chu a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng chuan nge Pathian khawngaihna atan min bo tir thei? A Bible chang kan chhiar ang aw. Eng hian nge Pathian khawngaihna ata min bo tir thei? Fimkhur ro Pathian khawngaihna ata in bo ang e. Esau vanga Pathian zah lo a rawn ti a ni. Pathian khawngaihna ta min botir thei chak ber leh lian ber pakhat ni ka hriat chu maw? Nu leh pa zah lo leh nu leh pa thawi lohna hi a ni. A mak lutuk. Lalpa thlarau in min kaihkhuai tan tir tak tak khan zan tin hian darkar hnih te darkar thum te tawngtai ka duh thin. Zan khat chu tlang takin sawi mai ila inchhungkua thlen ve tawh tho ka ring. Ka pa ni hi nasa takin ka inhau vak mai a ni. Ka pa pawh ka zah zo hman lo ni kha mizan khan inchhungkua thleng tawh em ka hre lo. Nasa tak hian ka pa nen ka inhau vak mai a. Ka tawngtai hun bi a thlen tak avangin lungdam lo deuh mai tawngtai turin keiin ka tei chhuak a ni. Aizawl ram hlun nawt veng atangin pawngkawn ka thleng tawh. Ka tawngtai reng reng hi a tui thei lo. Thlarau thil chuan mi rawn bet a, I pa kha ngaihdam va dil leh rawh. Ka pa ka zah tlat lo a, thu ka awih tlat lo chuan Pathian khawngaihna ta ka bo dawn tlat. Bible chang a rawn thleng ta nei chu, Maichama inthawina i hlan dawnin rem loh i nei chuan va rem zet rawh. Ka thinlung kha a van tlawm tak, a van hreh tak. Kawngkawhna atangin ka phei leh a, ka pa lo la thinrim em em mai ka lut a, ka pa ka thiam thui ka sawi fak fak thin a, eng pawh ni se khawngaih takin min ngaidam rawh. Nu leh pa zah lo, nu leh pa nen inrem lo chu eng anga rawngbâwl ropui pawh ni se Pathian khawngaihna ta bo tlat a ni aw. Bible hian a sawi tlat a ni. Exodus bung 20 chang 12 te hian I nu leh i pa chawi mawi rawh, tichuan Lalpa i Pathianin ram a pek ah che hian i dam rei dawn nia ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute zirmite chuan an sawi a maw? Zirmite reng reng hian an sawi a. Khawvela hnam dam rei ber chu Japan ho an ni a ni. Kei ai hria pawhin tam ngawt ang. Ka theih tawpin an research paper ka hai a, ka hmu hlauh mai a. An dam rei chhan nia an mawhpuh hmasa ber chu Japan ho chu seafood an ei nasa an ti nih chu. Nimahsela an chhui an chhui a, seafood ei nasa hnam dang hi an lo tam em, Samoa kan tih te an lo tam em em mai a, an dam rei chuang lo. Nimahsela a tawp an hmuh chu Japan ho dam rei em em a chhan chu an nu leh pa an zah an ti. Japan ho chuan an nu leh pa an zan ti tlat mai nih chu. Nu leh pa zah chu naupang deuh Lalpa chu i nu leh pa te thu zawm ro. Chuti chuan i tana tha anga lei i dam rei bawk ang. Ringtu an ni emaw ni lo emaw Lalpa chu a thu ah cheng tlat a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vanramah an kal ang ka ti a ni lo. Nimahse Lalpa phun awi chu Lalpa hi mal a sawm lo thei lo. Ratan Tata kan hriang tiraw? Tata company zawng zawng nei tupa hi. Chi thlengin a siam vek hi motor atangin an hausa khawp mai a, Indigo pawhin ka hre sual em ka hre lo va, a ta tho niin ka hria, an hausa khawp mai. Ratan Tata hi Lalpa malsawmna dawng lo chi ni lo, kan Pathian malsawmna ka ti a ni. A chhan chu maw a neih 65 hi thla tin a lak lut atangin a pe chhuak ziah. Kristian pachal uikawm deuh ai chuan Hindu pa pawh ni se amah kal tlang khan Lalpan midang a khawih thei zawk tlat. Chuvang chuan lak aiin pekin lukhawng a nei a, a pek taimak tlat chuan Kristian ni lo mahse Lalpa chu a thu tan thin a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan nu leh pa zah an nih chuan kan dam rei dawn. Kan zah lo a nih chuan Pathian khawngaihna ta kan bo tlat mai ang. IAS pawh ni la, MCS pawh ni la, Doctor pawh ni la, Engineer pawh ni mai la, kan hlawhtling tak tak thei lo. Josepha kha mi hlawhtling tak a ni tih Bible in a sawi lai khan a hausak lai a ni miah lo. Potiphar ina awm lai te, Zela a tan lai te khan mi hlawhtling a ni a ti tlat mai ni chu. Unaute pawisa la lut thur thur lo mah ila, Pathian khawngaihna kan chunga awm tlat chuan keimahni kal tlangin Lalpan ropuina lantir zel a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian khawngaihna ta min botir thei lian ber pakhat chu nu leh pa zah lohna hi a ni. Leviticus bung 20 changkua chuan a nu emaw a pa emaw an chhe loh apiang chu tihhlum ngei tur a ni. A van rum em aw. Deuteronomy bung 27 chang 16 ah hei phei chu a rum ka ti lutuk. A nu emaw a pa emaw zah lo apiang chu an chhe dawngin awm rawh se. A tuan thei tawh lo. An chhe dawngin awm rawh se. An ti ang a, tin mipui zawng zawng chuan Amen an lo ti thur a ni a ti nih chu. Nu leh pa zah thu awih. A nu emaw a pa emaw an chhe loh tu apiang chu thim tham lai berah a khawt var tih mi sak a ni ang. Nu leh pa tawngkhum bawl bawl te chhang vak vak te. Unau deuh Pathian thu kan sawi lo a ni lo, kan zai lo a ni lo a, kan lawm lo a ni lo. Nimahsela ti khawpa evangelist tam si, kum tin pastor chhuak zia si, mahse ka ti nge kan ram a dam thei lo. Kokhat tinin hma kan la, ka ti nge kan hlawhtlin thei lo. Pathian khawngaihna kan chung awm lo a ni mai lo maw? Fimkhur ro Pathian khawngaihna ta inbo dang e. Ka rin dan kan sawi teh ang, ka rin dan nih chu khawthlang lampang ram kan ti western country kan ti kha an tlak chhiat ka ring, an tlak chhiat ka ring. Ka sawi ka sawi thin, mahni remawi nen kan zuk zin a ka hmu tlat mai nih chu. Mi pakhat chhungkua te inah chaw kan ei a, an fapa chuan hmeichhe pakhat hi a lo thutpui ve reng mai a, ka zawt ta a ni. Thianpa, in nu mi ka ti ni a lo thutpui chu. Tichuanin chulai min chhang lettu chu ai ni lo, ka partner a ti ni chu. Min hruaitu chuan speaker i hre lo nih kha. Hetah chuan nupa nih kher loh pawn live in together an ti an cheng dun mai thin a. Ka partner a tih khan a nupui chuan a inchung lo a, an cheng dun a nih saw. Ka zawh avang khan a pa zak em em mai a, a mittui a tla a. Ka fapa in a nupui ni lo, a la lut hi min zah lo ka ti lutuk a. Ka thinlung hi a na lutuk tih hi min hrilh a nih chu. Ka chian em em mai chu maw? A nu leh pa a zah tlat lo a, rilru a tih nat tlat chuan thim tham lai berah a thu a, a thil tih engmah a thluang thei tawh ngai lo ang. Heng sap kan tih YouTube atang te, TV atang te kan en, kan ngaihsan em em te hi It's my life an tia, ka tawngkam ka hmang lo mai ang. F word ten an tawng khum a, anmahni leh anmahni a inti thu em em mai a, hetiang ram leh hnam hian ka che ngei ngei dawn. Khawchhak ram kan tih, Korean kan tih te, Chinese kan tih che, Japan kan tih te chuan an nu leh pa hma kunin chibai an buk thin a. Kristian ni kher lo mahse an chungah Pathian khawngaihna awm lo thei lo a nih chu. I hrethiam em? Fimkhur rawh u. Pathian khawngaihna ta chu in bo dah ang e. Kan chhiar chhunzawm zel teng thufing te bung 30 chang 17 ah a pa hmusittu leh Lehkha thiam lo pawh lo ni rawh se. A pa hmusittu leh rualban lo pawh lo ni rawh se. A nu thuawi ngaineptu mit chu phai cho ak in a kher chhuak ang a, mupui no ten an ei ang. Phai cho ak in an kher chhuak ang a, mupui no ten an ei ang. Unaute u, zaninah hian kan enfiah a ngaiin ka hria a. Kan ram leh kan hnam hi Pathian khawngaihna ata kan bawvem tih hi Lalpan na takin min pe tlat mai a nih chu. Tlang deuhin zaninah hian ka sawi dawn. Tlang deuhin zanin ka sawi dawn. Kan inneih dan atang tawh reng reng hi nu leh pa te thawi lovin kan innei a ni. Chunga min support tu chak ber pakhat chu love song hi a ni. Chu leh zua karah lo hrang mahse vawng zel ang aw rinawmna tiam tu tiam thu kan han tia. Nu leh pa phal lo chung pawh rinawm tlat te hi ropuia ngaihna tlat love song hi min pe tlat mai a ni chu. I nu leh pa lung i ti awi loh vaih chuan, i nu leh pa i zah loh vaih chuan Pathian khawngaihna ata i bo dawn. Eng anga hausa leh pawisa la lut tam pawh ni rawh, i ke chhe dawn tho tho. Unaute, he thil ka sawi ah hian Pathian thu avang erawh chuan ka sawi tel lo. I hrethiam em? Pathian thu vang erawh chuan ka sawi tel lo. Pathian thu avangin ka sawi tel lo ka tih chhan chu rawngbawltu ka nih vangin ka thil tih ka ṭan pawh a ni lo, ṭan chhan nghet deuh mai ka nei. Sadhu Sundar Singh kan hria em? Kan India ram rawngbawltu ropui tak mai kha. Sadhu Sundar Singh kha Sikh pa a ni a, a pa in a naupan lai atanga enkawl dan chuan Sikh sakhawpui thiam tura enkawl a ni. Nimahsela relah insut lum tir a tum laiin Lal Isua engin a rawn chhun a, Isua chu Lal leh Chhandamtu a pawm ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. A chhungte chuan an duh lo em em mai a, Kristian a ni kha an lawm thei miah lo a ni. Tichuan an neih zawng zawng an entir a, khatiang em em khan an lo hausa tih pawh a hre lo. Heng zawng zawng hi Sadhu Sundar Singh-a hnenah khan i ta tur a ni an tih pawhin chung rohlu zawng zawng ai chuan Isua neih ka duh zawk a ti a. A nupui hual chuan kan innei thei dawn lo a nih hi a tih pawhin Isua neih ka duh zawk. A nu leh pa chuan a lun ziak kawlh sak a puan sen an bah tir a ni. Kan hnam kan chhungkua atang kan hnawl che a, a ei tura tur an pawlh sak a nih chu. A lo thi nih pawhin tuman hlawm loh tur an ti a. Tur an ei tir a, in atang an hnawt chhuak a ni. Nimahsela a thi reng reng lo a ni. A nu leh pa thu awi lohna chhan kha a nu leh pa zah loh vang a ni lo a, Pathian thu vang a ni a ni. Nimahsela keini ah chuan Pathian thu vang pawh ni lovin kan nu leh pa kan zah loh nasa lutuk a. Kan nu leh pa te kan hmusit a, a pa hmusittu leh a nu thu ngaineptu chu Pathian khawngaihna ta an bo tlat mai a nih chu. Pathian khawngaihna ta an bo tlat mai. A ti lang fiah deuh tu chu mahni thiante chanchin sawi hi nuam lo va, mahse boral tawh tho va min hrethiam ang chu. Michael Jackson-a hi a hre chhuang lo ang chu maw. An rawn lar chhuahna chu Jackson 5 an tia an unau panga kha a pa thuin awih lutuk a maw Michael Jackson te hian a pain thawh hun a ti an tho, mut hun a tia an mu. Unaute u, ka thinlung a lang tlat mai insawi tel hi ka duh lo viau nain Youth Festival a ni a, naupang tan chauh ka sawi miah lo nia. Tun thleng hian ka pa thu hnuai hian ka la kun a ni aw. Inhnuai TV dar 11 thleng en ta ila, ka pa hi rawn chhuk thla anga min hau mai lo vang. Vawi hnih vel chhuan lam a rawn siam anga 11 a chan ve chuan mu rawh a tiin ka thian tel a leh pawn haw tawh ro ti hmak mai ang. Speaker ka ni. Mizoramah hmun hrang hrangah rawn kan phawl. Nimahsela ka pan mu rawh a tih chu ka mu ngei ngei mai ni chu. Chutiang deuh chiah chu a ni ka ring. Michael Jackson a pa pawh a strict em em mai a. Zingah vocal exercise lak hun, thawh hun, discipline a siam sak vek mai a, an awih em em mai ni. Tichuan min an tan em em chhan pawh Jackson 5 te hi chuan a pa thun zawm an tih avangin lar pawn lar chak a ni. A bikin Michael Jackson-a hi a zaithiam em em mai a an ti. A rawn lar chho tak tak a, Thriller tih hla phei chuan khawvel hi a thap a ni. Michael Jackson tluka a fans te khawih che thei, a au nasa tir thei, an thinlung hnehna chang hian awm ngai lo an ti alawm Michael Jackson-a hi. Tichuanin Michael Jackson-a bulah chuan pastor pawhin sual thun sawi ngam ngai lo an ti. A fel em em mai a, zuk leh hmuam, ruihtheih thil chu sawi loh, sa tak ngial pawh ei lo an ti Michael Jackson-a hi. Amah a indiscipline lutuk avangin Ronald Reagan a chuanin amah midang entawn tlak a nih theihna turin a sawm tawp mai ni White House ah. Chutiang khawpa mi ropui a ni. A lar chho tak tak mai, a lar chho tak tak mai kha. Tichuanin a lehkha thawn dawn tam berah chuan ti hian a rawn thawn thin a ni. Aw, kan van duh tak che, kan van ngaina tak che, mahse mi hang i ni a. Mi ngo han ni la chu tih kha a dawng tam lutuk kha a thluak a lut a niang. A pa bulah ka pa, ka vun rawng hi ka ti danglam mai dawn em ni? tiin a va dil a ni. A pa thinlung na lutuk chu ni khawk hre lovin a tluan tia lawm. A thinlung a na lutuk a. A hnuah a pa rawn harh chhuah leh khan ka pa chu min hrethiam tawh mahna a ti a. A pa pawh rawn tawh lo khan a vun rawng kha a thlak ta a ni chu Michael Jackson hian. A pa thinlung na lutuk chuan a in a chhuahsan a, Ka thih pawn rawn kal suh, i thih pawhin ka rawn kal tawh lo ang. A pa a zah lo, a pa thuawi lo atang chiah khan Pathian khawngaihna chu Michael Jackson-a chung a bo ta tlat mai ang ti alawm. A tal puai nasa ta em em mai a, unau an inkhing a, ka lam dan hi copy tih ten unau an inkhing a nih chu. A tal buai tulh tulh mai a, a in leh lo a chan a, mipat hmeichhiatna te sual chu sawi loh, kum tling lo mipa a khawi khem tih case te a nei a, a tawpah chu a ke sawm ta a nih chu. Unau deuh zanin ah hian ka sawi duh chu, eng ang pawn lehkha thiam fing pawh ni mah la, i nu leh pa i ngaisang lo a, an hma i kun thei lo va, i tlawm thei lo a nih chuan Pathian khawngaihna ta chu i bo dawn. Unau deuh kan ram dam lohna chhan hi Pathian khawngaihna kan chungah awm lo emaw tih tur hial a ni. A tawp lam ka hnaih ang. Africa pastor pakhat chuan ti hian a sawi a ni. Africa pastor pakhat chuan ngaihdamna chungchanga sawi hi ka theihnghilh theih tawh lo. Hian a sawi lawm. Tungkhat chu hmeichhe pakhat i rawn huai Pathian ka rawn a, ka tawngtai hmain ngaihdam ngai a nei tih thlarau thianghlimin min hrilh a ti. Ka zawt ta Bawi tunge i ngaihdam ngai chu tih kan zawh chuan a huat ber mai chu a pa kha lo ni a ti. A pa hi dan a dang khawp mai Africa ram chu an ziak hu mak khawp a niang. A pa hian nupui hi paruk a nei tawh a, chu a nupui paruk te zinga mi a fanu pakhat chu lo ni ni chu. A pa mak zia chu an ti, a nupui pakhat hi kum hnih zel a nei a an ti. Chuan a neih tak lo te hian a pa chu rawn chawp char char a thahnem ngai deuhin a nupui a then tak te chuan hna an thawk thin a a ti. A nuin amah then tawhtu a pa kalsan tawhtu a pa chawm nan thahnem ngai lutuk a, hna a thawk kha a thinlung hi an na lutuk a nih chu. A sawi zawng pawn a mittui a tla. Chu rawngbawltu chuan chu nula bulah chuan eng ang pawn tawngtai sak che pawh ni la i dam thei chuang lo vang. Nangmah hringtu che ni tlat mai a, i zah lo. I haw tlat. Chuvang chuan tihian tiang che kar khat hnuah kan inhmu leh ang. I ngaidam a ni tih hi i va pe pawp thei ngem? Ka pe pawp thei lo ang. Lehkha tal i thawn thei ngem? Thawn thei ang. Inah haw tan a pa hnehna thupha chawina chu a ziak ta a ti alawm chu pastor chuan a ziah lai nge pawn a hriawm ti mittui luang a sel tak chuan paper te kha a hul zawr vek a ti an ziak tha leh thin a ziah lai la la chuanin a pa Ngaihdam an dil a, a pa mah an tlawm leh chiah khan unaute Pathian khawngaihna chu a chungah a rawn thleng leh ta, a na chu Lalpan a rawn ti dam ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kar khat hnuah inhmu leh ang Pastor ti si, kar khat kha thleng har a ti lutuk. Inrinni zan inkhawmah chuan an kohhranah mi pali an natna an hmuh chhuah theih si lo. Ama nat ang hova na ve ni a hriat hi an awm a, a testimony chu a share ta a ni. Mi pahnih chu lawm em emin an nu leh pa te hnenah tlawm an tum thun sawi a, pahnih erawh chu an nu leh pa an haw lutuk hi kan natna hi kan thi chil mai ang an ti a ti. Unaute u Sania ka sawi duh tak chu hei hi a ni, i nu leh pa te khan fel e ka ti lo va, thalai tan chauh ka sawi lo. I nu leh pa te khan i chungan thil tih a dik ka ti lo. Nimahsela zai i nu leh pa chawi mawi rawh. Chu chu thupek tiam nei hmasa ber a ni. Fimkhur rawh u Pathian khawngaihna ta in bo dang e. Esau vanga Pathian zah lo, a pa thinlung tina tlawk tlawk mi kha chuan Pathian malsawmna a dawng thei tawh lo. Fimkhur rawh u, fimkhur rawh u. Vawiin thenkhat chu in nu leh pa te an la awm a nih pawhin tlawm mai rawh. I worship dawn chuan thusawi i ngaihthlak dawn a, rem lo i neih chuan i inthawina kha Lalpan a pawm chuang lo. He Youth Festival kan zawh hunah hian kan nu leh pa te nen kan inkar siam that ni se, Pathian khawngaihna chu kan chungah lo thleng leh rawh se. He thu ka vei em em a chhan chu TKP khuaitu fel tak ni si, nu leh pa pawn an biak that ngam mang loh kan tam lutuk. Unaute u kan tam lutuk. Pawnah chuan fel em em si, nu leh pa te pawn an mu lai an kaihthawh ngam loh. Pathian khawngaihna ata kan bo dah ang e. Kan tam lutuk. Puitling uai tawh si, nu leh pa te nena inrem thei lo kan tam lutuk. Khawvel thil avang te pawhin fimkhur ho Pathian khawngaihna ata in bo dah ang e. Kan tam lutuk. An lo boral tawh a nih pawhin ngaidamtu tur cheu chu Lalpa a ni. Lalpa hnenah Isua hmangin ngaihdam kan dil ang. Lalpa min ngaidam leh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Josepha ang khan i chhungkua chuan a lo hnawl che a ni maithei a. I chhungte ngei pawn phatsan i chung an nei pawh a ni maithei. A chhe zawngin i chungah ṭan an la a nih pawhin Pathian khawngaihna ber i chunga awm a nih chuan engmah an ti chhe thei ngai lo ang che. Hallelujah! Josepha nih Lalpa awm tlat avangin engmah an ti chhe thei lo. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian i hnenah Lalpa khawngaihna chu lo let leh a nih chuan engmah an ti chhe ngai lo ang che. Tawngkam chhia in i nu leh pa i lo an khum tawh em? I lo zahpui tawh em? Mawl i lo ti tawh thin em? Fimkhur rawh u, Pathian khawngaihna atan chu in bo dah ang e. Thalai tan chauh ka sawi lo, puitling zawng zawng tan pawn ka sawi a ni. Rawngbawltu zawng zawng tan pawn ka sawi a ni. Pathian khawngaihna chu kan chungah lo kir leh rawh se. Kan chhungkua kan thil tawn a chhe viau a ni maithei. Kan thiante min phatsan a, kan chhungte ngei pawn min hmangaih lovin kan hria a ni maithei. Nimahsela Lalpa awmpuina chu i hnenah awm a ni chu Josepha ang khan i kawng chu lu tluangin lang lo mahse a hre reng che a, a enkawl dawn che a, engmah in a ti chhe ngai lo che a, a tawpah chuan hnehna i chang leh dawn a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. I hnenah Pathian khawngaihna chu awm rawh se. Chu tu chuan zaninah a pawimawh ber a chu. He Youth Festival hi a hlawhtling tak zet awm a ni chuan Hallelujah Amen kan ti a, a tawp mai tur a ni lo va. Kan thei a nih chuan kan nu leh pa ngaihdam dil ang. Rawn worship ringawt suh. Nangmah i danglam tak tak chuang lo vang. Ka thusawi ngaithla ngaithla mah rawh. Maichama i inhlan dawnin rem loh i neih tlat chuan i danglam tak tak chuang lo vang. A lo boral tawh a nih pawn Pathian bulah ngaihdam kan dil ang a. Pathian khawngaihna chu kan chungah lo thleng leh rawh se. Pathian awmpuina chu kan hnenah lo thleng leh rawh se. Pathian chenchilhna chu kan hnenah lo thleng leh rawh se. The Lord was with Joseph and he was a successful man. Josepha hnenah Lalpa awm tlat a, engmah an ti chhe thei lo a ni. Lalpa awmpuina a khawngaihna hnenah lo thleng leh a nih chuan. Kei vawk kai thin mai mai pawh ka hming an hai avang te. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Davida beram vengtu mai mai pawh a chungah Pathian khawngaihna awm tlat chuan engmah an dang thei lo. Pathian khawngaihna nu leh pa thu awihna atangin a rawn thleng thin asin. Davida kha ngaihtuah teh u. A pa in a unaute chaw pe tura a va tirhna khan alawm. Goliatha va vawm thluk a, a pa thuawina a rawn kir leh te chuan Saula'n sang a sang, Davida'n hring a hring an tih chhan kha a pa thuawi avangin Pathian khawngaihna chu a awm asin. Josefa ngei pawh kha a thil tawn chu chhian lang mahse a pa tirhna lamah a kal tlat vang khan alawm engmah an tih chhiat thei lo. A tirah mahni pakhatin ka rinsawi tel ve. Ka college kal peih lohna berah ka nu thu awi vangin ka kal a, Pathian khawhngei ka chungah thleng a, ka thiante zawng zawng hi ka tawng asin. Lalpa nen a nih chuan engmah min ti hre thei lova. Khawi hmunah pawh ni se, engtiang pawh ni se, tan inah pawh ni se, Lalpa nen chuan vanram a lo chang thin a ni. Zanin a fimkhur rawh Pathian khawihna tah chu i bo dang e. Siam tha tur nei chuan siam tha la, ngaihdam dil ngai i nei nih chuan ngaihdam dil la, Pathian khawngaihna chu i chungah lo thleng leh rawh se. Pathian khawngaihna chu i chungah lo thleng leh rawh se. Nang nen chuan khawi hmunah pawh, nang nen chuan engtiang pawhin, hrehawmah pawh, rethei pawhin, nang nen chuan vanram a chang thin a ni. Chu nun tak tak chang tur chuan he maicham a inthawina i hlan hma hian Rem lo i nei chuan rem la, Pathian khawngaihna chuan chian chilin engmah nei lo mah la awmpui thar leh che rawh se. Amen. Kan thusawi Lalpan kan zavai ta mal min sawmsak rawh se.